technical Khawvel kan lo lom le veka cheu tun tum chu gospel ben lar tak mercy mi bena an lead singer Bart Miller ta chin be chana sia kumsang khan zakwa somkwa pakwa dai to a I can only imagine ti la lo pian chua dan chan chin kha kan clear ho dona he movie hi kumsang ni som paria ta ti chu ani in an hla po hi a hit rem hle ani kha he movie hi aro puin a thatak zeta clear tu te po in lo hlok pui ve nge kan be se ani Bart Miller ta hi mi panau panglim theile harwang tak mai ani a music angai na in angai thana sa thin hle nekhat chu pon lama in fia ma hun hlim om tak a man nuwa in alet le chu apa in a football le a man ro dang te alo hal sak mek hi awa mu a in chung chu nokrem rum viau ma se engthil nge thleng ti po chu azot ngam lovani anu in Bartan akuta athil ken chu enge ni alo zota chuta Barta chuan lekha khong chia manga space combat helmet asiam chopani thua soi chuan anu chuan chutianga afapa in aswang tu ana manga thil asiam chuak thiam te chu alo chuang ruwiawa mase apa eroin angai ho hle thung Barta pa chu zongol veile kuthak ching tak mai ani a Bartan adu le angai nat zong ati te chu aphal sak lo ba ka dream nei tak ngial po chu aphal sak lo ani ber apa ngai dan chuan dream ti vel te chu thil om ze nei lo kong dik lawa mi shwai tu mai ani a chuwangin chuminia apa in athil ken chu enge ni azo tumpo chuan Barta chuan bolhlo mai ani thu in apa chu achang tadaya ti chuan apa in athil ken chu lak sakin pona chuan a hal sak ve ta ngalani chumizan chuan Bartan anu le pate nasataka an in hauri burabur hi aru matangin a shetheya chu vele an thom shiat adu lawa wangin headphone avua la ngai thlak san zuin amuhil der ta ngala atuka Barta chu anu in church ke ma ashwaya athapa in hudlim om tak mangtora adu thute chian thar te siama hun chin chiat lak tak mangtora adu thute chu ashilpa chutiangin ke ma chuan chian thar chu anei ta thuaya me chena upang shenoni nen in tongin anni baka kena achar thar boka an pathum chuan an in kom nge ngal le no pangjong jong te chuan le khabute hi an dong thewa diary ang devin an ngai dan le an ril ruwa om te chu le khabuwa chuan an ziak thin donani shenani ta nero le khabu satlia ani velo thunga chu le khabu chu a inbun ro na ber ani a tong chai na thute a har sat na te a dream tele aswang tu ana zong te thlengin a ziak vekani chutianga atana journal satlia ani lo dan te han sui ta ka chuan a chunga in ziak chu Barta chuan a rechak tatlata ma se en sakatum chuan shenoni chuan alo phallo nima sela rewak lo nuwa shenoni chu kenanen in supalin le khabu chu a thlau pal da hlau mai chuta chia chuan a chunga thu in ziak chu Barta chuan a muta a shenonin Barta adu thu alo in ziaka Barta chuan rang taka khopin shenoni chu apile ngal zana chuan Bartan amut hil ma in ale khabutea chuan angai tuana a chu aziak chuaka mi panau pangle sakol lem aziakani chuti lai tak chuan achung cheamu kena chuan aron ti phuzok mai Barta lem ziak a mu chuan athiamati in afak mol mola mase Barta chuan athila zia chu a mu tir du lo ti chuan kenan Barta chu chwaruk puya asroma mase an mani chau chu chuak ru an lo ni lawa shenoni po chu pona chuan alo verenga an mani chu alo ngak reng to ani kenan achian te pani chu leya chuan marlam hoizong hian thu turin a hantia ti chuan amma chu kalsonin thelti tur anei lok thu ashila a kalsan ta daya chumizan chuan shenonin a hwai sen na zong som khomin Barta hena chuan ale khabuwa athil zia chu a mule mulo a hanzo ta top maya chuta Barta chuan dot soin a mu man lo thu chu alo shila mase senani chuan a oilava Barta chuan a mu ngei chu aringa ti chuan ama ngein Barta la ka ril ruput mangdik tak chu
le khabuwa chuan azia thu soin engtik nia emo in ngai zonga nei te po an la in ne hial a be sei thu te thlengin a shil ta vek mai a soi zorwal chuan shenoni chu azak le ngala chuan lama kenabula kaltumin ading ta thuta ma se barda chuan lo chelin kal lo turin angen barda chu a lo wang ani lo thunga ama chawa chu hmuna om chu adu lavani chumi nu rewak lawa chuan an mazon taka hian halmoi hi aron eng ta chuai maya chu an thian pa kena lo ro man a thian te mu tir atu maloni atuka an mani in lam chewa ho tura an in chender ma chuan shenonin zai thiam zinga adu ber mai immigrant ni hla never alone ti omna cassette tape chu barda ape a barda nena chuan engtiknia emo immigrant anga zai thiam ni ve adu thu te chu shelin an in chenta a barda chuan kema hun man chunuam ati tak zeta adai ria po ahun man to azonga nuam ber alani thu aziak hial an ina thlen chuan bungra phurtu ten an ina tanga bungro an thiar chuak lai hi awa mua chu vele in chunga chuan man mo takatlan lun ngalin anu chu a au ngal thwaya chuta apa chuan anu tlan bo thu alo shil barta chuan engtika nge alo le tangti azo chuan apa chuan avui ni tlan bo na ani thule alo le to don lo thu in alo changa barta chuan apa zuruin anu kuta thlak fawani ti ashiat ve boka wangin athin rim lutukin apa nena chuan tlan bo du tur khopin achunga engthil nge iti ti in apa chu a an khuma chu chuan apa chu ati thin ur hlea afapa nge po chu kut athak ve ta hiala ti chuan barta chu chap chungin pona atlan chuaka bungro phur motor nung zui chuan anu chu ngai dam dil pa in a aulom loma nu min ngai dam ro engthil swal nge katia kapa bula tura min kalsan ti in a trap ta zoi mai ani anu po chuan a chanchin zotin aron kol de urenga ti chuan barta chu junior high school akal chung chuan anu bula akhosa nge nima sela rewak lova anu chuan pasal dang anei le a chu po chu kut thak ching thowalo ni awangin anu chuan kuta tur le ta fo maya barta tan po omzel na tlak ani le chuang lo nikhat phei chu barta pa in barta nu pasal thar chu awawa anu pui kuta thak le ani chuan tha alo vo hiala barta po chu a hne na om turin a shwai ho ve le tangal apa kyanga a chung zongin barta chuan thil pakhat thiam du deu mayaneya chu apalom em football ani rol thar ron ni nu chuan an school football team ha te atil ve nge a shenoni nen an inkop zui ta ngei boka kenanin po chuan thian thatak an lani zui zel chuti line apa ero alangai reng thunga kut thak po chu ala ching chun zom reng tho nikhat chu bartan a football training chungchang apa a soipui ve a chuta apa chuan a khel ve thin lai chuan tu ma in an pai thluk zo ngai lo thu te chu alo shila a thupui bera ani chu har satna in min be na sat paule a ayana sa in kan bele turani ti chu ani deu top maya chu bartaril ruput mang ni turata na adu bok chu ani barta po chuan apa thu soi chu ala thu tak le a chu wangin atum khat phei chu match an nei le masak bera tim dang ten pai tluk tuma an be ngial po in tluk chu atum baulo atran na sat lutuk na lama in hliamin a keru atitliak ta hlau maya vanduai thak takin football po chu a khel chun zom thei to don talavani damdoi ina changa achwa nu chuan shenoni le kenaten barda chu club dang zom tur an ngai tu asaka la in zia lu theina om chun chu gli club ani a lu theilovin barda po chuan azum nge yangai chu club chu zaipol le musical lam ani a barda chuan ano pan lai atangin music ngai thana sa hle ma se zayero ala zai ngai mi alo thunga chu club zom po chu adu lovin lo theilo wang chawa zom tur ania a zai ngai lo thu chuan lam sang siam nuwa gli club coach chuan assistant technical director ni turin alo ziak lut tani nikhat chu performance hola tul poimo a infil ve lai chuan
cassette player hi a hmua headphone vo in ngaih thazuya chuta a hriat lem lovin alo zai puya a omoi le danglam lutuk mai chuan hall chung chu a fan chuak ani ber chu olo chuan lam chu director chuan an chui zela barta ani ti a hriat chuan makati in a chhong tak zeta theina ro pui taka nei ti chu a hria ani atuk school lakal le chu zirlai dangte chuan anlom puina thu an hlan ta sup maya shenoni ngei po chuan alum puin barta makti me lutuk a mu chuan notice board omna lama chuan a hruaya achung bera chuan barta ming chu alo inzia kal mai kumtop lama musical drama an school an nei na tura chuan achang tu pa berne turin an club director chuan alo thlang hi alo ni chu vele arangin barta chuan an club director chu awa mutangala a perform thailo tur thu soin audition po ati lo mai ba ka akke po chu aladam lo thu te han soi ngal zunga ma se director chuan alo ngai poimo te chiam lo a thei tur thu chiang takin alo shil leta chu ba ka tlani lai alo oma wangin ake po chu adam vek man tur thu alo shil chuti chungchuan barta chuan ala nial fana football khel thin barta ani thu soi non le in azai thailo thu chu a soi le tamaka chuta director chuan barta chu talen ro pui tak anei thu lo shelin musical drama chu azom do lovani chuan a class atanga a pass lo tur thu a shil ve ta mak mai barta po chuan du thlan tur dang anei ta lo this one a perform hun chu arun thlengta atira chuan mi puitam tak ma a perform tur chu azam chele a ma se zoi in nuam ati chhotial tiala a rol chu ne taka chan chua thei mai ba ka azai thiam em mai boxi a tu ma in bartan chu tiang taka talen ro pui chu an neyang ti an ring phangai lo chu ti lain barta pa chu adan ngain bara chuan zu alo in le a chu ta chuan barta perform na tur in zia na le kha hi a movie a thok le khata apum aron na tawak maya chwata chuan plu in abul hnaya mi te chuan damdoina an roi ngal doctor chuan barta pa nadana tang chuan cancer ni nge ni na ngaya ma se ati chiang turin test kal puya ngai thuwa soi chuan barta pa chuan eng test ma nei adu tatlat lo playa zo nuwa barta le shenoni te po chu apa ngai venturin damdoi ina chuan an ron thleng ve ngal thwaya bartan chanchina zo chuan apa chuan doctor thu soidik tak chu soidu lavin a blood sugar a hniam thu chau chu alo shila chumi tum chuan shenoni chu avoi khatnan barta bial nu angin apa nen anlo in mel shat vetani barta na pa chu angai tu ema wangin ina thla ho atum thu te chu han shila ma se apa chuan alo hniala ama a ho thei thu alo shil akal ma in shenoni nena chuan barta play chung chang chu a soilang zewa barta chu azai thei po alorin reng lo thu te chu a han soi vela barta chuan a play entura asom lawa wang chuan apa chungai damadila anzai lai chu apa chuan a endu chuan arin lo wangani apa chuan soizom zela do lawa wangin in lama an soidun le jok tur thuwa shila a ho san tangal bartaril ru chu anna le a chan chu engtik lai ma in apa chuan a support ngai lawa a thil ti apiang chu a soisel reng thin ti chuan apa ho nuwa a club mate te party buat sayatil turin akal veta daya a thin rim ema wang chuan apa natna chungchang chu doctor te azot fia du ta bik lavani shenoni jok chuan ama in doctor te chu chanchin alo wazota ma se in zom na an nei lawa wangin andam lo en kol te chanchin chu an shil theilo thu an lo shil pathian ni tu khat chu barta hi coat suit in bel thlap hian biak ina azai tur thu apa nena chuan akal ma ina soya apa chuan so ei photura alo shil angin do kan chu an kil duna ti chuan barta chu chanchin bo chiar lai en chuan anui suka a performance chung chang chu soi chuakin mi te chuan an fak hle lain apa ero chuan musical drama a thom no hak te chu fiam thu thon nan a mang zui zata chu vele englai ma ngai lut lo ngai lo nia in sia barta chu aron thin rim ngal thuta
apa chu chang le tin enge nu izat thak fiam thu lek mokani ati a zaya duani chuan theina ani wangnia a in ngai thu a soitel bok ti chuan apa chuan bar da chu a thiam na tak tak zong chuak turin a cha le a chu tianga tang chau chuan sumalak lu thei tur thu a shil chu ta bar ta chuan ka zai lai po ve khat ma langai thasi lovin engtin nge ka thiam lo thi ishiat ati a chu ta po chuan apa chu alatlom du bik chuang lo tun thlengin a phun ri le a chabri chau chu a thil hriat om chuna la ni thu a soi chuan bar ta chu aril ruwa na hle a apa chu radio ko muin biak in a zai lai chu radio manga alo ngai thlak thei tur thu a shil chuminia an inti thiam lo na chuan zual lama panzela atopa barda pa thin rim chuan barda chothleng chu ala loka barda luwa chuan avota pop mai apa kho sajia chu barda chuan aning to hle a kuta thlak le ani chuan a khoilet ve to tur thu soin avo zui chumin hu chuan biak ina chuan akal ta thova shenonin barda luwa changa thiron suak a mu chuan athapha nga le barda chu engthil nge thleng azo thuaya ma se barda chu ma ani chanchin soi chuak du lo chi tak mai ani a abik takin a har sat na to chungchang te chu a soi chuak du ngai lovani shenoni ne na chuan a that thu a soi zela ma se a that lo zia chu senoni chuan a hre chiangin pui thei chu a du hle thinani ti chuan tum khat chu biak in a tong chai na hun an man na shenonin tong chai pui ngai chian pakhat anei thu a soi chuaka tunge ani chu soilang lo ma se chu a thian chu tha anga lang reng chung sia a that lo thu te pui theina nei a chak le thin thu te le tong trai sak mai bak chu ti thei nei lova in sha thu soin tong trai thu pui chu arota an ban nuwa bar da chu shenoni laka chuan a thin rim le a soi chan chu amma ani ti mi te nan shiat vek tur thu soin a boin a chuan lo in ro lo turin shenoni chu a shil shenoni chuan a mangai thu le a ngai tua thin ziate ril runat na an nei te chu soi chuak ve thin tura adu thu te a shil ve boka chuta bar ta thin rim ril runat boy lai tak chuan shenoni chu a mangai ngai lo thu le a graduate vela kalsana tum thu te chu a soi chuak ta lol maya a thu soi chuan shenon ril ru chu atina tak zeta a soi angein a graduate nuwa an in le shenoni chu a kalsan ta ani tharuka liam no chuan barta po chu Oklahoma a na chete alo thok to a ne khat chu a na tho na a ben pakhat chumini a perform tur te chuan vocalist an mamo thu an sui hi alo shefu a ti chuan barta chuan a zai ve thin thu lo soivatin vocalist ni tur chuan a in pe a chumini atang chuan mercy mi ben chu alo zum ta ni an minibus mangin mun sang sanga an jin kwal thina an the anga tam perform na tur an zong ta zel bokani zan khat chu an zaina mun pakhata hian brikela audio adrenaline manager hian an perform chu aron nva a chan po bar ta chuan an ben chung chang le kha voi tam tak alo thon to wangani an perform zuwa bartan brikela hotur chu awa zui ngala brikelan a mu masak bera changin bar ta chu mi tong chak tak ni in angaya chumi zana an performance chu thahle ma se an ben manager ni tura min na tura tan chuan atok lo ni in bar ta chu alo shil bar ta chuan talen le theina sang takanei ti chu a mu mai bik lova ma se a hla tur tak ala sa chuak lo ni inangai ala sakte chuan tlak cham engemo tak anei thu asoya atop bera gospel song asaka chuan ti tak zet na a mu thu soin vandoi thak takin chutiang chu an ben la sak lang pui ani thlat lovani bar ta chu a perform nu nung bera a hla ang deuh chu a phua chua the a be seya tuna an hla nei ho asak dana muin midang hla sa chung le mai mai hi angin a sia ama a chuan takna tak tak a mutat lovani bar ta chuan chu hun rem chang chu bo pela tum lo brikela chu show an nei le na tur texas a an rola kal ve turin asom ta top maya brikela chuan a hnar mai do na alan nuwa maktak main bar ta offer chu apom ta hlau mai
Texas lam pantura an chu ma chuan bartale a thian te chuan shenani chu an ruala kala an sho joy om ve turin an vasoma ma se an som na chu shenani chuan alo nara kumtam tak nuwa bartanen an in mole dan chu a be se lo lam dai ani thu barta chu alo shila shenani chu aril ru an hle ti a mela chang chuan a shiata barta chu ni tin du sakna sang ber a hlan thin thu le akal san nuwa changkhan a soi chu angai lo a thil zon chu eng po ni se mungei tura a be se reng thin thu alo shilani Texas lampan chuan an kal chuak ta a kong laka an chollo ka piangin lathar tur an buai pui nga zela atopa an thorim na le an tumru na te chuan brikela chu a min thei tange nge a an ben chu mun lian zoga perform na hun siam sak chu arem ti thu soin zai thiam dang milar tak tak te chu an zai ngai thave tura asom tur thu a shilta ni chuti lain bartale shenoni te in kar chu la thatchi alo ma se akha tokin bartan ala kol reng thina kol acha ngai lo chung po in message anu chia reng thin an ngalel em ni chu aron thlengta stage an lon ma in brikelan zai thiam lar le mi hlun alo ngai san thin em tenen chuan in mel sha tirna hun barta chu asiam saka atan chuan adu thu sam thlen dikna pakhat ani hial hlawhtling taka show an zo fel nu chuan room danga record label executive le brikelate in biakna an thutluk na chu zam taksi in an lo ngai changa ma se barta chuan a ngak mai theitalo an ai wading mek brikela thu soipo chu ngak zolovin an in biak lai chuan avaluta top maya an performance chu tha an ti le ti lo an ma ni nen nge ya changa an ngai dan ngai thak adu thu chu an soya an chana chu a thalam ni turin alo be se veringotani ma se vanduai thak takin an ben marsi mi chu record shal thei tur khopa tha an la ni lo cheu thu an lo shila an thu soi chu bar ta tan chuan lem alo harzak mai an ben chuan mun sang sanga show hlawhtling tak tak an lo nei nual to thu te akum tel te meu album an lo shal to thu te chu lung oi lo zet hian asoya chuta an zinga pakhat chuan an ben chu contract mutur khopin an na thatok lawani ti chu pom thiam mai tur lo shilin na takin asoi sel zuya chung tong kam thalo tak tak angai thlak nu chuan apa tong kam dream a thak ti vel mai zui lo tur le a hlawthlin pui ngai lo tur thu a lo soi thin te kha a she chuaka a thin rimin a ben me te nena an tho rim na chu tu ma in an mu pui lo ni in anga yani chuta an zinga pakhat chuan ben tam tak an lo tho pui to atangin tu te ben nge hlawhtling anga tu te nge hlo chamang ti an riat ngal thei thu te chu alaron soi zuya chu bar ta ngai dan ani lo hle engtin nge mi in la riat ngai mi alo chu a hlawthlingin a hlo chamang ti in riat theyang ti in a thian te omna lama chuan a let san le ta dayani a thian te chuan ngak lel taka an lo thlir reng lain barta chuan a ban du thu chu a soi ta mai brikelan barta chu avapana hele chen alo tho rim na chu kalsan adu tak zetem ti azot chuta barta chuan a changa a chau to tak ze thu le engma be sei tur danga nei to lo thu alo shila ti chuan brikela chuan stage barta che vel a mu dan a soita a enge mo chang chuan an ma ni hlange a saklai pu in midang hla sa ang mai ani thu te ma se tum khat chu amma atanga takna enge mo tak aron lan chwa zeu thu asoya amma ero chu aron lan chwa don chuan barta chuan hlo enge mo tak nei ni inanga ya chu chuan amma atanga takna ron lang chuak tur chu alo dang bet nia angai thu asoya ni barta hna chuan engthil nge I thu ruk engthila change tlan siat itum ti in azota to maya chuta barta chuan apa laka changa tlan chia ani thu soin a mela changa hlona natna le thin rim na lang chuak chu brikela chuan a mu mai lo anat na chulan chua tir tur le chu hla a ziak chuaka chona petu a mangjok turina cha a chu tiang chuan mi ten an lo ngai thla ka pianga an thin lung khoi hla an nei the tur thu a shilani atop nan barta hna chuan a hla zonga chuan rin na ngat ngam lo ma se ama barta chu arin tok thu a shil
chu vele barta chu a thiante bula chuan a let le a ngai dam dilin marsi mi ben chu la zom renga du thu asoya ma se chumi ma chuan amimal thil chin fel tur an nei awangin an khwa a alet le phot angai thu asoi boka van nei thak takin a thiante po chuan barta lo nga chuan rem ti ani ina alet le nu chuan apa nun dan chu alo dang lam ta hle ti a mu a ma zong ain a fel faya alan dan mai ba ka alo sa khomi ta hle ti a mu ani apa chuan radio atanga pathian thu angai thlak thin thu alo soya bible te po alo chiar to thil tam tak hria thiam lo chula nei ma se pathianin atong chaina a chana wanga alom thu asoya chu afapa bar ta mu le chu ani chu chau ni lovin apa chuan anjip cheto tak chu siam thadle adua engtik nia emo an pahnia an lakhal dun le thea be se wangani barta chuan apa in thlak danglam na chu rin har sa alati a ani na taka chuan bartan ina chua san hnu loka tangkhan apa in lekha a thon char chara ma se barta chuan chiar po chiar lovin apa ngal vek zela apa chanchin a hrezui ngai lo shim shimani apa chuan chutianga a in thlak danglam theina chanlian tak chu barta nena hriat reng tlak hun man duna anpa fa inkar siam chat adu wanga ni thu asoya nima sela ahun tamzok alo man to na a apa ina alo enkol dan le hriat reng tur thalo clear apek te angai to in chutia apa adanglam ta thut mai chu barta chuan a oi theilo tu na mi thatak anga iron oma engma thlenglo ang maya I om na hian kan din hun hi asiam thadon lo ti in apa chu a an khumsi asiamai apa chuan enge katiang katum tak zetalom engthil dange katiang ti in alo changa chuta barta chuan pathianin angai dam theiche ma se ke chuan ka theilo ti in ano panlaya apa in aswang tu anati chu ban san tur alo ti thin angin amma nena an inzom na achad le chu be se to alo turin ashilani ti chuan thin rim taka chuakin apa chu kal san le ngala tuma ma se a bike chu anung thei ta tat lo chuta motora thil azon na lama apa dam doi in lekha pumpui cancer ani thu in zia na chu a mu chuak ta ina avalet le ngala chuta apa chuan siam that le alo tum ngar jip chu alo vot chelai hi awamu chutia apa beidong le in chira hun she om tak manga natwar mek a mu ta ka chuan barda thin lungpo chu anem vele ta a apa chu hun chapek le adu ani nikha chu bartan anno panlaya pastorin journal a pek kha keuleta khamitum khan pastorin no pangte chu le khabuwa chuan pathian hena an mengai dam du thlena le khabuwa chuan an hming ziak turin atia ma se khati hun lai kha chuan tuknge angai dam tur ala hriat lawa wangin engma alo ziak velo ma se tu na chuan in ring tok takin apa ming chu aziak ta a khati huna pastor thu soi a hriat chua tak chu voitam tak kan nuna nat namin thlen non fotu te chu ngai dam an har sa to thin ma se pathian po in min ngai dam ani chuan midang te ngai dam thei turin chak namin penge yang ti chuani chumini atang chuan an inkar chu a thasot le a ni tin chanchin in hril tonin biak ina an in khom dun thina video an en le chang te hian barta pa chuan afa pa hun poimu apiang maya alu om ngai lo te chu a in sir thar le shenoni nen an in beto ngai lo te a hria chuan barta chu shenoni ne na ni thale turin arona an pani chuan in kobrem tura khwanu ruat an ni arin tlat thu a shilani barta chuan apa jipsiam that nan hun rei tak aman nuwa asiam thavele thei ta shama ti chuan an pa fa chuan in khal chuakin apa du thu sam chu an ti hlawhtling thei ta ni aliam zela apa chu achak to lovin anat na chuan zual lam apan zela barta pa chuan bartan ina chwa san hnu loka tangkhan biak ina a zaina te chu mai nei mi alovin radio atang chuan alo ngai thlak thin thu le azai zo apianga pathian thu soi angai thlak chun zom thin thu te chu ashila barta zai chuan anuna chan himin in thlak danglam thei tura chakna pe tu berani thu ashil bok
tichuan ano panlai atanga dream nei lo tura alo ti thin na chan chu ama ngei chuan a dream te chu ati puitlin theilo wa ngania ma se bar ta chu amma ani lo ti asha chwa to thule ani chuan talent tak tak aneya athil tia chuan a chuan hle thuwa shil chumi nu chuan a fapa chu a poisa khol tele a life insurance te chu a pe a chu poisa chu a mahuna athil ti du te ti hlawhtling na na mang tura adu thu shilin relo te nuwa apa chu a boral zui ta ani ni engamo zat aliam le nu chuan bar ta chu a ben me te nen an na chun zom turin an jin kwal le chanta a akalna apia nga ano panlaya ale khabu te chu akeng tel ta zelani tum khat chu le khabu akeu le na lama imagine ti thumal le phek tin deu thowa I can only imagine ti alo zia to te chu a mu chhuaka chu chu hla thu puya nein I can only imagine ti hla apa ta na aron phua chua chandan le phurna pe tu ber alo ni ta ni anuwa chu hla chu brikela avathona ani chuan alo nga reng thin chia kha ani ti a shengala angai thatop hlei theilo anu dewa phei chuan amy granny saktura ruwa man ani ta hiala bartan ahla chu bitam takin longai thla se aduani ahla an sakma in amy granny chu hla lo chwa dan chu asoi fe theyem azota ti chuan bar ta chuan pathian ro puina turani ti sha in athil lo paltlang to te chu asoi chuak ve ngamta ano panlai chuan apa chu ramsalo om tak angin angai ring thina ma se Khawvela ami huat ber mai ni thin kha pathianin athian thaber ni tura athlak danglam theidan chiang takin a hmua chu chu hla in aziak chuak ta ni chumi nu chuan bartan shenoni chu voicemail anu chia le a ala thar chungchang te chu shilin aril ru ati nat na zong zonga khan ngaidam adil non le mol mol boka senonin barta ngaidam dil na asya dual chuan phone chu alo chang ve a ma se van doi thlak takin barta chuan alo da man le chia ti chuan barta hla chu ahma saberatan amy granin a comeback show a perform dona barta chuan amy nena chuan chu hla chu apa ta na aphua ani thu suitel turin acha bok chuta amy chuan barta chu songwriter anga in mail chat tirna ane nuwa chu hla special tak mai chu ama barta nge in sajok sela acha tur thu asoita thut maya barta chu zam hle ma se chu hlamang chuan alongai thatu te thin lung chu a hne tak zeta clear tu te chu dengin atan kut an beng dur dur maya an zinga chuan apa hlim thla chuang em ama lo clearing tu chu awa muani a perform zo nu chuan mi pui tam takara senoni loading ve rang chu a mua rang taka wapan ngalin hlim takin an in kwa vele theita chuti lain an hlathar chu a hit rim hle a order alu chur baka music platform shanga te chuan a hun laya ngai thlak tamber ani hialani ole khatizong khatun chuma kan ti chwale thei chu alo ni ta a he movie atang hian har satna thlipuin min noi lai po a pathiana rin na nga tlat apoimo zia kan mu a mitam tak chu har sana kan to in mishing te a in nemna limna kan zong thin in bun roate soi chuate hi thil thale poimo takani a nima sela apoimo berero pathian bel tlat hi ani har sana kan chunga alo thlen chang te hian vui mai hi a ol thin ma se kan tor zo lo tur pathianin har satna min pedon lo ti hi ring tladila tong trai tam sau bokila chutiang taka pathian kan hnayani chuan heng kan har satna te hi min te chak tu zok an ne zel dona depression puina angam lo midang te har satna shya thiam pui thei zel tu midang te hun ton kan shat pui lo ani ti shia a an nun soisel sak mai ngai lo mi kan lo ni thei zok dona ni har satna kan to changa pathiana tlulut ngai lo reng chu anung tol zongin an kal zel thina pathiana rin na ngatlat tu te ero har satna tokin chau chang nei vele thin ma se be se na thar nen hringnun mandan an thiam to thina pathiana an lom na zwalin rethei ma se an hausa ani